hei tuna hian thang thleng ani a hei hian sava te ok theia ra tlan a kam theia tui thang kam theia abik takin sava te lampang ona ani tukhum vilik kan tiang chi te tollo tuklo thleng khan ra tlan a zirin ok ve thei vek ani chuan tui tlan bik ona nia an entir dawn ani ti hian thingbung kan la hian kan athang heti hian kan tron beta tin kan tron beta tron bet fel nuwa khanin ti hian ta khianin a hum tui thi kan han hai anga hol hian zangsi kan kal phea chuan hei hi a val hi ki tui thang kam dan chu nge an otir chinang ei hian sava ke a ok dawn ani ta hian ra tlan thang thleng ka kam dawna hei hi ar ong ra khothen kha chuan ar ngeng pon ti mai thei ke ni kholian chuan ar ong kan ti mai a hei ara fim var nia hei hi ra hi buk thalo deuh hleka hei hi tron khawm anga hemi ra tlan tur sava hi ok kan tum dawn ani le hemi ar ong ra tlan kam ango
le tikhan thang theng ra tlan chu kan kam zo ta a en nai ngo hi ra tlan kam dan chu ani ni arong ra kan kama ta hian tuklo noi lam ram parwa tukhum vilik vamang ber tite tlai ber sava chi hrang hrang va hnang hlai ok thei vek ani hei ti hian angul hi he tami he lama mi ti hian kan pot phei a hei hi ra tlan thang thleng kam dan ani o dan kan pi lang le anga hei hi ti hian hetah hian savan fu anga lo ok mai dawn ani kha le tuna chuan hei sa dal kam dan hi kan en ho le dawna sa dal hi pipu te chuan a vala hian tung an hmang thin a hei tung kala hmanga hei thang tung ani a chuan a ram hruiah hian zapui hrual hi an hmang tlang pui thina ke chuan zapui hrual ka hman tawh wangin nylon hei mi len tlang pui kan tih ang chi hi kan hmang ani hei hian vahrit te ram ar te varihaw hetiang ang varung kan tiang vahla kan tiang chi te hi a ok du em a tlang pui thuin angul hi a per tha tur ani a avalh te khawng awangin angul hi chak tak a per thei turin angul khawng tha deuh hman tur ani le kam ango
Atikan sa adal thangkam chu kan zauta a hi kamdan pakhat chu ni kamdan ni pahnih awma hei chu a kual hol kam nei kual ania hei ti hian an kam felta hei jangsi tain kan awa he tain kan kala hei tain aval hi kan chepa ti hian a kal dan tur chu tiang hi ani tin an ton lut thenga hein rap peranga hei ti hian a ok to mai don ani hei tiang hi sa adal kamdan pakhat ania pakhat kan thlir ho le kaka sa adal thangkam dan chi hi ania khen ka khi nang lawa chu dang lam na chu ni mai ne le tikhan kan kam zo le to a en hnai ngo nei sa adal thangkam dan pahnih na a chung kual lo thingka ka kam dan ani le tuna chuan beai thangkam kan thlir ho le anga hei beai hi kom chunga hin sen a awma hemi sen an ron chuk hi kan bei se a hemi an ron chuk kan chuk pera chuta awh mai tur chu ani a hei hi beai thang siam dan chu ni a hei beai kak kan tiang hi a thing bik a awma thing kak tha tak ani a lai a phelin pahnih a daih thina tichuan beai mu hi awang khawp mai a kan tlang dunga tewang kan khawramah hian a awm an ti a mual tluang lamah sawn mahse kala hmu lo a hei tuna mi hi chalhfilh tlanga mi pe lawn kal tena an ron hawn kalo dil ve ani a amusen beai mu kan ti awang em ani le tuna chuan he thang hianin va hrit ram ar va rung va hlah sava eng ang pawh a ok thei vek ani le kamdan i lo thlir ho ang aw kam zo le tikhan beai thangkam chu kan zo enang he ngul kur pen maya ti hian an kam zo ta ni muthiam em khu lai sen tet khu beai mu kan ti mai a khu
sawai nan ron chu khuna ok don hei ti hian a wal hi na sira molte in kan kap nga kil thum nei angin kan kapa chuanin an juk chuk chi a wal khan nga lo ok thei don ani ni o ban en chin le lo ka ngo ti hian be ai chu ni ta ti hian khulai sen khun ron chuk chi anga ti hian hei khu a ok khuan vasit ngonga emoram are mo vari hoi mo ngonga lo ok to mai don ani khu be ai mu ni a be ai thangkam dan chu kha ni e chek thang kan kam le do na hei tui thang ka kam to awangin ka kuthi chirka hai awangin a bal khop mai lo thim don ni hei chep thang chu ni le mai a chep thang kam turin a kan mo chu a thang pi lama angul le ngeng thil pahnih hi kan mo ani hei hi a thang le a khen be na tu ani a tun lai a chuan mau lai kan reka kan mang thina hei thing hi du thu sam chu ani tho mai le thang kam lo thlir ho vela ti khan chep thang kam chu kan zo ta hei angul ani a hei thiam mo hei lai taka hianin suisin te in lai molte hi kan trona ti chun hei jang si hian aron kal ta chi hemi suizen ti mai ang sin te kan da hi an ron ton huna helai molte hi at tol thanga chuan a peranga ok to mai do na ni le lo en chinang chem phong o tir chinang o ok thel tat to hol chak lo deu ani nga kan ti thale ti shona ok ta ni ti hian hi chep thang kam dan le asa zu te lo dan chu hei chem phong o kan hi chem kan o kan ni le tuna chuan vai thang kam thlir ho lenga hei fi vai thang chu ani maya tun ma chuan in vai thang a bel kan ti thir jai kan hera hian ropui mum dein an suya chu chuan her maya nang angin an her mai thin ani chuan a hrui te po zapui hrual mang thin hei tun lai chu nylon vek ani to le ti khan vai thang kam tura kan mo chu molte ani to maya chu jang sikal na tur ani hei bak chuam sa ni helama hian target kan tia thil sen puan sen kan da thina hei hi a en huna thang a bo lo na tura alang fiat thei tura kan tar thin nani a sen hi a thaber ani le kam china hian ania hian molte in kan kal le maya hi vai thang kam dan chu ani kam chinanga khan kan va kam china kan en chinanga hi vai thang kam dan chu ani a hei kong a hen ti hian nuai a hian kut jung pui ti vel hi kang tur ani a
hei tia thal deuh hlek tur hi ani then ka chuanin thang kam thang lo chuanin tizawng te hian tizawng hian an phun chhoh thin a ngei kam dan dik lo nia tia thal deuh a kawng lai taka chhuani la tlem a tia thal deuh hret nge thir hian lei hi zuk tok tur ani lova a kang hret tur ani bawk ani le tuna no tir chin leang hi o ti hian an thei anga hei hi ton perang o ti hian ok mai dawn ani lekha ka vai thang kam dan chu ania hi thang tha tak ania an nela sava a ok tu hle ani le tuna a kam dan helo en hawng le tuna chuan nepal thang kam dan kan lo en ho le anga hei hi a hman rua chu ani mai a ropui chang sa rek ania chuan a kal na tur chang si oma hei ti hian angul a en ka thlung fel tawa hi angul ani a nepal thang hi angul lian lutuk ka ngai lo wa pot jeep hrui pot jeep zo to ka ngai a chuan hei a hmawr ah hian thir zai kual kan da hei hi a valh jeep ran na tur ani le ti khan kan kam anga kam zo hnuah kan thlir ho le dawn ni ole ti khan nepal thang chu kan kam zo ta a zoiang khan helaya ropui khel ding hi a thang ban ani a kan reka ya chuan hei phei zawng kal hi a jang si ni a kan ropui reka khan a jang si hi kan bata ti chuan a val hi ti hian a jang si a kan la kual phei a ti hian kan khai thla a hei ti hian hrik chuan tian an rawn tawn anga an rawn lut anga an rawn tawn peranga chuan a ok tawh mai dawn ani hei hi angul ani a hei hi nepal thang kam dan chu ni e